Yo yo yo, it's the boy David. Chuan ka channel a ka lo lom le ta chawa YouTube video thar ne ka ron le ta chuan he video a hian protein ka soi don ni abik te kim protein powder a chan chu minol pui abik te kim mi zo te a hian protein powder hi ngaidan diklo pui kan lo nei ti ka se ka he video hi siam tulin ka sia chuan ngun takin lo ngai thanga in lo hlok pui ngai po ka be sei ni inin ring protein powder soi tura inin ring ani chuan he video hi like la he channel hi ila subscribe lo ni chuan subscribe la chuan bulin tanang ama sabera chuan protein powder hi mino pui hian enge moria wangai na an nei ni protein powder chu gym kalten an ei thina an sek pha thura chuan protein powder tel lo chuan a sek thei lo ti hial te pawh nama masa hi adik lawa protein hi kan ni tin thila ya te hian om veka arsa te artuya te nutrela te mo chuan protein hian enge ati ber kan ti chuan gym a kan zukal hian rit kan zuk choi te hian kan ti sol hi kan muscle te kha kan ti thia ani hetia rit ka choi vak vak khan hetlai ka bicep kha alo tret ta ni alo chheta ni hetiam kan zuk ti thia ani ber chu kan taksa mo chuan khami kha alowin siam that le huna kan taksa khan alo ti dam huna han aya sek le aya chak zokin alo siam thathin ani kan taksa khan chuan khata ta khan a siam that na process a khan protein hi apoi mo ani achan chu kan ti sol kan muscles te hi protein atanga siam vek an ni ta chuwa chuan siam thale tur po khan protein tho angai ta ni tero arsa te hian na tinge protein a om kan ti chuan arsati a mo abik takin achan chu arsati kha sati ani ishetiam muscle tho ani awang ani chuan kan ni tin thil ei atanga protein kan don le dora kan valei protein powder supplement te hi adang lamna om vele ni chu kan soinge adang lamna ma saber le poimo ber chu dora protein powder supplement kan le te hi bong hute atanga siam ani om je chu bong hute a hian protein claim te om ani mase kha mi protein kha anzuk la chuaka bong hute atang khan an then changa a bong hute lam abong hute lampang kha chu cheese siam nan te an mangta chuan abang zong a protein kha protein powder supplement siam na khan an mangani chuan nga tinge hi a that bi kemem kan ti chuan whey protein ania bong hute tanga siami kan taksa hian angai big ani achan chu whey protein kha kan taksa khan a digest tha ani etilan protein powder supplement iveleta dora chuan achunga han fian te lo om dona khami scoop khat kha protein gram somni velani doni chuan protein gram somni chu khoi tangin nge kan don thenga ti chuan nutrela pack ni hi protein gram somni ani velea chuan nutrela pack ni kalawai ta ni chuan ka pumpui a khan na luta ka pumpui kham nutrela pack ni kha a digest vek theilo isi thiam chuak le thina ni a then chu isi thiam om je chu a protein nutrela a protein om zong kha kan taksa khan a la lut vek lo a hip vek lo a digest vek lo a then a chuak le thina isi thiam mase whey protein a chuan khami a chuak le isi thiam kha atlem ani a protein a zong kha kan taksa khan a hip deuh vek ti la kan soi sual lawang chu pakhat ania chuan protein supplement a gram somni e chuan gram somni e ani mai ta mase nutrela a protein gram somni e khan gram som pahni gram som panga veli e ti na ang vel aniang ishetiam mase khami awang khan nutrela le kan ni tin thil e tang te khan a thalawe ti na ne lawa tlema e tam deuh hle ka ngai ti na ne mai entinan protein powder gram somni e chuan nutrela entinan pek thum vel nen ein hen don ni chu ishetiam tiang deuh khan chuan khami a digest all sam na chan shim kha chu protein powder te hi powder an ni shim awang te po khan ani thaya achan chu thil phut ishetiam thil som sa kha chu kan pungpui ta po khan digest alo all sam deuh te po ani mai thaya le thil pakhat protein powder advantage pakhat le chu nutrela pack ni le protein powder fian khat scoop khat kha ein hen vel ani tero 20 grams of protein oma hetlama 20 grams protein ve ni nutrela pack ni e kha chu claimin a har sa deuh don ani shithiam lui ve tong kha ngai me thia ma se protein powder kha chu tuinen emo bong hute nen emo khan I chopol zonga in zonga zoder ta leba ka atui bi ka mem ta shithiam har sami alo ta a ul samani a convenient ani chuan digestion soita ka chuan kan taksa ina a protein lak lu ve chun te po a digest thatu chuan tui in tam te nga ya shithiam mut that te nga ya hi first hand experience ka nei to a gym ka kalter khan protein kha ka eto to supplement ema khala elawa keima ngai po hian ka ni tin thile tengin protein hi kala la lu char chara ar tui ka ina sa nutrela po ka ina sa chuan tui ka lawin tam vak lo ni chuan ka pumpui kha ron nuam lo tana ko puar te ka neya chuan ka voi ta kha ui lu to ka mo angai nam lo chu ma chuan tui in tam nge ngai ula khami pumpui nuam lo vel
tizia om tur khan tlema in pumpui chak lo deuh hlek ani phei chuan khatiang pumpui nom lo kha in nei nge do na abi takin hei in thil ei in lo uluk vak lawa I thiam em chuan in ron tang thar ani chuan buaina tam tak om ve theya khami wang khan tuin hnemula mu thabok ro chuan ka thu soi tang khan protein powder supplement dora an zor kha chu a that mel le ni toro masa thil paka chu ato ve me mani minol pui hian an lei thei lo tla pui ni soi to bila abik takin zirlai te in nia she thiam em no pang in nia ti vel ani chuan asan chu a thap chin hi chu cheng sang ni sang thum sang li chho te ni ve thina chuan hei ka jim kalman hi antiran cheng sang khat lo dita thatin cheng sang khat nei hi chu engtin amoni hian ati ve thei ni kan in khol emo she thiam em kan in hlo te nia chuan alo dei lo ni pona dei lo na ka chu tlem te nia kan nu le pa te kan til thei mai ta mase thakhat vela cheng sang thum supplement ta han mang deuh tok tur chuan hei tlaimin mitam ta khan an har sat ve dat mai theya chuwa chuan kan ni tin thil ei tang ta khan han tum chin lai she thiam em le ba ka supplement an ni na hi thei ngin lo tur ania supplement ta wang khan protein powder ei wang khan diet initin ei le in kha uluk lo thei tin ani chuan lawa she thiam em asan chu macros dang ta kha kan ngei tu thawanga calories te vitamins te she thiam em protein ngor po kha ni chuan lawa chuan chot luk hei chot luk hi chu om tak lo ni she thiam em zani mu thanga tuite in hemanga chuan exercise thabokanga chuan cho ei diet ti thabokanga chuan chu mi hnuwa chuan protein powder hi leila du thu sama chuan mitam tak ina tha an ti dan ponia chu asan chu thil dang engma iti that lawa exer po ila thalawa che temem iti hne hne ya I du chani mena I du e boka chuan supplement e kha I du to ka men chuan protein powder va e kha I du to ka men bro chuan I khoya ma khana thok don chu mi lo ni so to angkhan protein powder hi atla puin cheng sang thum sang ni man velen e theita ngai to ulo cheng sang ni sang thum chuan thil in lei thei tawani e se tiamem protein powder po kha angai lo mai thei ni ar tui te in lei thea dro ar tui plate engzat nge in lei thei cheng sang thumin ar sa te in lei thea nutrela te in lei thea che tiamem tikhan zoi nin le nga che tiamem asan su foi le khata cheng sang thum nei top chu har mai thei che tiamem mase chu ai chuan ni tin cheng som nga man ar tui te le ula che tiamem ni tin nutrela pek khat hi cheng som man le kania chuwa chuan ni tin nutrela chu mi za chu ke yang te ti ula a thae me mani chuan ni khata hian protein engza chiang nge kan mamo ti zo na kha lo om le theita hei chu ei nang lo venga nangma ami shinga zir te ponianga achan chu ke chu bodybuilding lama ka kalta ti inti sek thur ka tuma a sek theng ber ni ka tuma a palian theng ber ni ka tuma ka tiang a lian ni tum ka chuan protein hi eina sat ngai ni ni tin ka thil ei shil cheu ka duwa ma se a hun chia lewin ka ria video danga te po kan ron tinga ma se ka soi thei pakha chu ka eina sa hle ni abi te ken protein hi mase chu tiang ani lem lawa hei fitness ngor te iron duwa she thiamem weight loss ngor te itumani chuan protein khatiang matam kha chu ngai chu lawa mase protein hi atha ani asan chu kan muscle te khan exermin lak ti tur be khania enga po ni se fitness ani mo tlan po ni se kan ru te khan ni me lo nia kan tisol mo kan muscle te khan ni chuma chu kan muscle te chom chatur khan protein kha chu angai don thauta keima ang matam kha chu angai lo ti ani mi thiam te soi dan chuan minol pui exer la lem lo tan chuan mi pa ngai exer la lem lo tan chuan ni khata ham protein gram som thum atanga gram som nga velan tia me chia nge mi pa azirin te pon yang adro mi pa chuan tlemin an mamo nem zok dona achan chu mi pa chu hei tisol te masal te kan lo nga zok ta me chia in tro chuan in fiam mi pa ngai ini chuan mi thiam te chuan he tiang hian an soya 1 gram of protein for each pound of body weight antia a pound na zong chuan hei American ho hian pound hi an mang thina pro etinam kg somriat kalo nita a pound na ka convert chuan kg za som nga za som ruk vel bor kan ni doni tro chuan kg somriat kan ni chuan ni khata protein gram za som ruk ke yangai ti na ni chu chutia mem na chin na ka sai tong khan nutrela pek nia hian gram som ni velo ma protein hi chuan gram za som ruk ei tu chuan nutrela pek som pahni vel ka engai don ni pek som pahni nutrela ni khata pek som pahni ke don lo tro khata ta khan ar tuite she thiamam protein kan mu thei chana atang te po khan thil ti sang atang khan ke ei lu don ta ni tro ka mase ka main source ka eina ber ka protein don na ber chu nutrela le ar tu ni chu ka soi lang du mai chuan khami zir khan tu na ka soyang khan
cái mà em khuyên em muốn em đón làว่านังมันนี่ in goals in thil tum atang khan lawin chu de ula khata atang khan in protein ma mo zat in she thei don ni cái mà chau lo atang pon youtube pa video tam tak en tu ro manga ni khata in protein ma mo zat thi chu abi takin a scientific ve de lek ani chuan cái mà aya soi chiang thei jok tam tak anom bokanga in gym in personal trainer te bokha zo tola ke ai chuan an shil chiang thei jok de yang cheu chuan khati zong kha ani in ka thia ka soi tur voina chuan ka soi tur tlo takin ka soi thea kaloma chuan he video hi i hlok puya he video atanga thil thiam thar te in ni chuan milo like sak ve ngai la chuan comment a te khan i thil thiam tar te khan milo share ve la mo chuan eng topic nge cover turamin du ti ta kha nge soi le tura min du ti ta kha comment lama me lo share tir ve ngai don ya chuan lo like and subscribe mo chuan khati zong khani sala chuan heti le chen in lo le en ani chuan ka lo me ma chuan ka hmai vek chau is a boy out